Khô về là nắm tin hiền ngán lai trong tổ in cần pi lệ pu te tra panin lan chôn zel thon thu hlom le rap thak tak tak kan nei chau maya thasang te vampire te le thil dang tam tapo soi tur lo mo me chung ho ji nga chuan tuna kan chui ding tur werewolf hi mithen khat chuan lo der bai om mang o an pi te ji ngami ani tun chung kan video wa chuan werewolf chung chang hi kan han bi chiang nga eng tianin nge he thon thu werewolf chung chang hi soi tan ani werewolf chung chang lo chhuah tan dan te tunge mihring zinga werewolf na saber pi tele khowela hian werewolf te hi an lo ve re ngam ni ti chung chang te kan han bi chiang nga tin chu pi rol chuan werewolf ni an char mi pakhat Jack Shrew le ta chan chin kan ngai thabok ron ani ma saber tan chuan werewolf thon thu lo chuan na bul pui an hru tila ma sangri so thon thu a chuan arkadia ramnal lai kau na oma chu lai kau na chan chin chu an point lar tak pakhat ovita chuan na lo chin chi keu moya he lai kau na hi mihring zinga werewolf fa chang ma saber ni in rian ani chhota ani lai kau na hi lal sual le chapo tak arkadia rama rorel tu an lal ani a kachan chin an ri dan chuan man lai rikho pathian ro pui zu sa an pathian te pathian chuan mihring te sual na le pathian ngai saklo na mak tak tak chung chang thu thang chu lo hre a ama nge na hun nge ya mu the nan zu sa chu khi thei khwal jin mortar traveler angin ain siama an lal lai kau na ina chuan mi khwal ang naluta lal lai kau na hi lal sual le nung rong khiep zet mai ni a mai tu na mak tak mai nin ami khwal chu pathian ani nge yam ti si adu ta thak mai ani atira chuan tui taka amuthil mek lai tha tuma ngaro chu an ngai pu chianga chu ai fi na thazo chu hrechuak ni nei thia heti hian ruam man na asiam ta ni saltang pakhat athata asa chu achum pin beka an pathian zu sa eto chon abot saitani chu mihring sa chu an mi khwal pa eto rin achopanga an mi khwal pa chu pathian lo ni tak tak ani chuan a hre sangal turani ti kha angai tuana dan ani ke chuan arwa manam chuan thil la chota a chuan zu sa hna chuan mihring sa chu eto rin achop sakta a rikho pathian ta pathian zu sameu chuan alo kha chiang ngang mai lai kau na chunga chuan athina urta em maya vana tanga trek ko thain lal in chu trek chun ron deng ta a akang hlu maya chata che chuan an lal lai kau na chu laule mang ang bakleng in bam hoi atlan chi ta ni ma se lai kau na chuan pathian thinu ma sang dar atong butlat chu ti mai chuan an pathian zu sa chuan a thla zalen mot don lo asul na rap thak tak thu tok shem na chu apngai turani ti chu zo sa thutluk na ni a thamong takina thi aram kilova mihring te thi dan pa ngai ang nilo se om le rap thak tak thi tiang ngai chu a thutluk na ni la kau na chu ram hoi lam pana tlan chian mek lai chuan a tak sa chu mak tak mai na roin thak dang lam ta thut maya a mihring pian mang chu ral tel telin alal puan chin mek le athom ho in bel lai te chu aron kher cheta veka rundung vek hoi dar dur chuan ati sa chu aron tuam chok ta veka akut le ke te chu ram sa hlom tak ang main aron thak ta vek mai ani a hmui te la chu savum hmui tiat ti tin aron thak dang lam ta a hui ho te po aron thangin sa hele thim ram sa ang mai na lo om ta ni a chung rila a mihring na chu lo om pu ma sela a othuak po chu ram sakol le hlo tak ram ang mai hi lo ni ta a chin hi ang chin alo in thak ta dai mai ani theng thil zong hi an rom na awanga achunga rikho pathian zu sa thing lo then a hrin chu ani fai pe kani chuan
ma sang thon thu a chuan arkadia ramlal lai kau na hi werewolf masadar pia chan alo ni chota ni werewolf hi chihi awm ni nan soi thina atak tak ani le ni lo ero chu an hriat phak po ani chi lo mai the werewolf tak tak chu chingha taksa le pian manga an chang thin ni in an soya thu mai an hlan chon ni in a fi na tak tak ero chu mu tur wang le mi thin khat ero chuan werewolf khes tam zo atak tak ni lo hi chu na chi khat lai kan tro kan ti wang ni in an soya ni hen na pe te hian ching hian tlatin an ria a an tak sa pian hmang ero adang lam lova mi hring tak sa pa ngai ang an puthova ching he om dan le ni zi ang na chitla ka thina ni an ti lai kan trop na pe te hi werewolf ti a sei tho ani boka werewolf khes tam dar hi chu lai kan trop na pe te an ni chok kum sang ha zanga som hi le sang khan zaruk som thum in kar khan front rama ringot po werewolf khes hi sing thum chuang la ya report om pialani werewolf le vampire te hin zum na thuk takan nei ni na ngaya werewolf te hi an thi chuan vampire an chang nge turang ina om hi wang hian werewolf ni nei an hriat te chu an thi chuan vampire an chan no na turin exorcism man tia chu mi zo tong chuan khen thiam hin na in alelin ti ome chu piang chu an thi ve le an nei ta thin ani man lai rin dana chuan tu po thian beram ching ha se thung sa nei chuan werewolf an chang thi ni na ngaya ching he thuak ele ching he kan hia ka tui tlin in na piang chu werewolf an chang nei thin ni in an ngai bok ka piang lo deuh hian soi dan dang om le a werewolf ni du tan hrim po pui thuna ritual manga ni thei dan om ni in soi om bok ani full moon zana magic circle lan ti maya chumi chunga chuan mei annuna mei al chunga bel cauldron man ti chu chuan turani chu bela chuan ram hul le dam doi chu da turani a werewolf a changdu chuan ataksa chu zo te thi sen tharla tak en sin le opium cho polina chulanga akonga chuan chingnevuna siam kong thre na shem turani circle chunga chuan thing thri chungin hetiang hian thu a chamang rin bia chunga chuan thing thri chungin screen a kan hmu mek lai ang hian thu a chamang tuna screen a kan hmu mek thu in zek ang tak an chama akal phum dik tak an ti ani bok chuan achang tupa taksa chu ching hi a muang chang an chang don ani anti thol thu thanga chuan werewolf te hi khofiang cha ve le mihringa an chang le theya in leya jing dai fi ma an bual nuwa chau an mihring na aron len le mihringa an chang le thei ni in soyong bok je ka then khat chuan mihring hi werewolf a ain le don chuan thabial zana an thine an ti deuh thlar bok kum zabi som pangana hun lai khan friends roma chuan werewolf chungchang hi alarin mi puiten an hlau hle maya an soi dana phei chuan thabial zana chuan tuma pona an chuak ngam meu lo in chunga an in ka thina pon lama lo pa chu bik ta se atuk zinga an ruang an charma yang ti an hlau thin le ani ome tu te ber nge werewolf a chang thin ti hi ang thret chian silo wangin atu mai po chuan in ring hlel ton vek ani maya ni tin e zon a an patho pui te meu po thabial zana chuan an ti in an hlau em thin ani tin werewolf hi an thi chuan mihringa an chang kal thin ni nan soya chinghe pa ngai anga tha mai the anin chungin a tha dan thadar chu silver bullet manga ka ani an ruang hi haral nei tur ani bok amma kan soita kam khan kum zabi som pangana vel bora khan friends roma chuan werewolf chungchang hi alar in an hlau hle ani mi pakhat jack rule ka chin hi han soi kai lo kila thawme kum zabi som pangana khan friends roma chuan lo nei mi tele ramwang mi ta chuan khopona an lain emo an lova an fe lai te in thomak tak tak yang sapo thin in an soya
ram sa hlom tak samri ang chi hian tha fo ani ome chu chuan an nun thonga ti buain mi puita zinga hlo na se tak atua tin kati lai bora hian werewolf chau ni lovin do thia te chungchang po alar le a je tu then khat chuan khati lai khan doi thiam which nia an ran hel te kha chu an han do pa anin sei fi a zo lo emo an lum oina khot chana an hmu lo chuan an ti him hal pi thina ni chutiang do ro kara chuan kum sang kha janga songpo pariat khan france roma sipai then khat patrolling a kal te chuan ram hnuaya no pang ruang la tharla tak mai chu an char phut maya chu rong chu an han en chianga rap thak tak sa po som ni in abul him na te chuan thisen chu akai se zu mai ni apia deuh him bukara chuan ching hnia ron lang sok hian hmu a chu poi khoi tu ni nge yangai an uma an bol be no chuan an han man ta a amaro chu maktak main an thilman chu ching hnia ni loin machine ngei alo ni tlat mai ani atmel chu athurin asam chu atat nuanga akut te chu thisen ina bol hu zui maya atin kara te chuan ti se them alo lakai luam boka an mi man chu khuwa hroi lotin an han chhoi chen nu chuan chu khuwa chu Jack's Roulette kudova kol thina ni ti hriat chu ani ta ni Angers khuwa achung thurel ni in atira tak chuan khitura achung thurel ani phota ama ero chu achung thu chu mai to non le ni in ril rulam harasat na mental illness awanga chuti ma poi khoita ni chuan ang thita soka ilum tamai lo chuan thutluk na anan siam thale ta a ril ru boite da na hun asylum a kum pi om tura achum thurel that le kani ta soka ni an han to bel na rule te chuan no pang chu asoi sakluk nge ni in asoya en bitu te ma ain puang ani ama ero chu athil pi lai chuan ching hi a changin akut te chu ching he kut ang chi na ron om ni na soya ilu hi ching he lu a ain thlakem ti zo na chu ka hrelo ke ma lu ka mu thei lova ma se ka ha chu no pang se nan chun a mang nge ni ti in fel fai tak na chang ani Jack's Roulette chanchin tharlo wa po hetin ang chi hi fel fai tak a documented case werewolf chungchanga hian om nok maya werewolf te hi an lo re nan ni ti te ni hri hi werewolf a chang them ni ti zo te chu alo piang chuak ta re mani tu nai mi thiam te chuan werewolf sei fi ana hian na chi khat rabies an ti hi an hung or le mi zo ten ui a hri kan pi mai thin ani ber ome ui a in ni a se chuan ni hian na ba ui anga an han u ta pu ro le an han bo khur chang te po om thi tu nai kho vela chuan dam doi te alo thato in en kol dam jung thei alo ni ta a man lai huna ero kha chuan henat na hi hriat chian ala ni lova thing tlang hun ki khora engdam na emo an hu werewolf ngal mai thin ni te poina lang rabies na wanga werewolf anga sei po hi thil om tak ku zong ani e tun lai mi zo chang kang ve to tak le mi zo bi ngau phei chu za don Christian in ti te po hian amak zo ma thu kan sei orzia mai to hian an dem om san hau lo ania chu pi lai ro chuan nam tin mai hian he tiang lam thon thu hi kan lo nei chu maya mi zo ten lal ruanga doi thiam thon thuwa ke mi kan ti ang chi deuh mi hring le ram sa in karami ram sa ni si ram cheng ram sa ni chi alo mi hring po ni chi chuang lo ni chi lo ve tho bok si ang chi hi nam sang te hian sei tu kan nei chawani mun tam taka ram sa in hring a chom len chan chin ka hriat tur alo bok si thin nen aoi du lo tan chuan tham tung tak kom theanga aoi du tan pho thil thiat thiam thak thei lo thil hi om ve ko mai nang werewolf te hi an om tak takin ring nge thon thu mai ni ngai le kan channel te min lo en chua sakle thapa wa min lom thu kan choya ni danga po kan channel min lo tlo fo to ring kan ngen che a like le subscribe khamin thai saklo la kan lom he ang